conspiracy hi JF Laldai lava dictionary a chuan phiaruk na ti ania tuna kan en ho tura hian conspiracy lama tunlai boruaka thil thleng awanga lo piang chuak te kan ngei tu ho don ani conspiracy theory hi internet lo om atang chuan adar chak em maya oile lo turpo hria thiam har du khop mai chung conspiracy theory lama anti-na then khat chu Egypt rama pyramid an sakdana te Bermuda Triangle longle thlo theina tam tak lo pil to atang te unidentified flying object UFO kan ti mai te hi ania hen conspiracy theory tang hian in hian tam tak achuak thina video clip te po tam tak mu tur ma se oi pol anoma oi lo pol te po anom ve bok tunge dikzok emo khoi zonge oi turemo ti chu mani mi mal ngai dana ai nga theu ome tunlaya nanalar takmai lekhowela har sanana men lo nuna tam taklamek tu coronavirus covid-19 kan ti mai atang po hian mitam tak chuan conspiracy theory rin helna tam tak an thinlunga lo piang chuaka China rama Wuhan khopui anti mun atanga ranzorna mun pakhat bak chikhat atanga lo dar chuak nia soi ania ma se hei hi tam tak chuan an ring hlela biological weapon ani ringin China hian anram atanga an siam chua lo pudu ni in an ngai bok United States of America point China hi adem em maya China chu covid-19 nan lo chua trantir atang khan thublei loka apua state ten khat phei chuan kota khin hial antum ani tunlaya covid-19 awanga phiaruk na ni om anga ngai thei conspiracy theory tam tak lo piang chuak zianga mi pakhat chu 5G cellular network hi ani tun hnai mai Easter lai pokhan mithen khat chuan UK hun pakhata 5G tower chu an lo hal che hiala mitam takin he 5G cellular network hi covid-19 tidar tu a an ngai hetlat ani chui chian na an nei na phei chuan United Kingdom a anrin ber ani ti mu chu ani Europe hun then khata po an lo ring hlel chhotrana 5G cell tower te hi Netherlands le Belgium ate po hal chiat anni he theory hi official then khat te chuan thilrin tlaka an ngai lova he na covid-19 hi SARS CoV-2 ania mi in 5G tower te an mo ngot mai chu thunei tu te chuan mak anti ve hle ani mirin dan chuan he 5G cellular network hian a wireless transmission a thedar atang hian kan na do tu kan immune system ti chaklo thei ape chuak ni in an ringa heng rin na te hian ra tha ero a chu lo tlang pui mi tu point an mani chu boom emo target big emo an nia an in rin tlat chuanin antin nge public health authority te an rin gam ta kangle conspiracy theory zinga lar tak le mai pakhat chu Bill Gates a chungchang hi ania khovela thil thleng tam tak te hi internet lama kan hu theu thina news bo kan thachak thei hle ma se heng news publish tu te ati suak tu te aziak tu te heng zong hi tu hnuai om nge kan ti chuan dan hnuai leng vek kan ni tak tak em ti chu endik angai ome khovela million tak tak te ram economy anmani kuta om tam tak te hian enge an ti te le enge anril ruwa om ti te chu mi zong hria chak le ngei ven ani Bill Gates po hian covid-19 daunan vaibel chia zanga lai me lo tho ve boka ma serin hlel akai lo pha chuang hau lo conspiracy theories terin dan chuan Gates hian hedan na virus siam lama hian a enrola a vaccine a siam me ka po microbots a om chu chips mi zong track na tur amo mi zong om na chui na tur ani herin hi adar chak em maya YouTube po Law of Liberty Baptist Church te chuan video siamin mi singtam takin an en sakto ani heng wang hian Bill Gates po hian vo na tam tak ato pha a mi huate po ato pha hialani sahni le somporiata Mysterious Times channel chuan Bill Gates ha tu soi than khatte an rem khoma Gates hian khovela mi pui tam lutuk
ti tlem dan tur ngai tu ti hialin asoi ani he website hian gacha khovel ti hrisel kadu ati hian a vaccine siam enchin na hmun atan adu ti asoina ni ti in an soya kumsa ni le so panga khan gates a hian nanna pandemic thleng thei reng angin asoya TED Talk show a hian alo shilok to a asoidana chuan tuna tanga kumsom hnuwa chuan pandemic nanna chuak thei reng ania he nanna ran chuak thei hian mi maktadoi somthum lai mei that thei turin asoya hei hi kumsa kha zakwa le som pariata pandemic nanna ran chuaka mi maktadoi somnga lai mei thattu nengkhan ate khin ani mi puite hian inral ringa indo pui ma chon tu rang meya kanin rin angai ni tin alo soito ani Bill Gates hian China based news channel CCTV interview anena he thui a thak zia lo soya mi lo shiata warning atum na satnena ama anding hlel chu mak atilet ling hle ani din mun a thak taka din lai chuan thu lengvel a thak tak tak te po om lo thei lo ani alo ti bok conspiracy theory pakhale chu bio warfare kan ti me hi nia soitong khan khovelin China hi andem em maya chan le wangai to chuan om ti po ni ila kan soisual om love China hi ramdang laka chuan a inkhar khipna sa thin hle a covid-19 lo chhuwa tana details tam tak po a chhuwa lok lo awangin ramdang chuan andem hle ani zona tam tak so tur po om thei ome engtin nge le khoi mun ange ti te ran atang mishing kai chhon ani ti te ba katanga mishing a ti te eng ran dangin nge mishing kai chhong ve theyang ti te rin hlel thei tak turin China hian thu alo thu ve bok nen mitam tak chuan China rin na lama hian anril ru te po anti khau te po ti la kan soi chualom love le lama chuan China po hian America chu apu let vele lo thunga China hian military world games Wuhan an nei tumin US hian anmani sipai te mangin he covid-19 hi anmani ram Wuhan anan ti dharma sa ni ti in an pu let vele a ma se hriat tu chu Wuhan chia hi hen na lo lan chuana ni lova Wuhan hi virology research lab virus zirnamun tam tak omna ania chu wang chuan China hian SARS-CoV-2 hi asiama athe dar ani ti chuan rinna pakhat om ani China hian hen na ti dar a khovela economy ti chiata ti muana anmani economy thanna atana hunrem chang ala ani ti in mitam tak po in anring ani ma se herin hi tam tak chuan an oilova engwangin nge amaram nge ya ati chu ama sakang ti in anlo hnial ve bok he danna awang hian Japan po in China a company tam tak te chu in son chuak turin alo hril to a India po in foreign direct investment mangin China laka lawin veng ve bok ani he ngai dan hian khovela bu akhwar zau maya US National Security Advisor hial po in zona hi alo chang to a chan dan chuan China hian anti lui ani lo nge kan be sei ti hialin asoya hei hi mi puite hne na an soi chu ani lo thu soin President Trump po in China rama mithiam ti lua he na ro tro chuan na mun zirchian US ne na adil thu asoi US Secretary of State Mike Pompeo po in China hian Wuhan le a chevela chui zawna phalna apetok lo ani ti in alo soi ani US Secretary of State Mike Pompeo po in China hian Wuhan a lepte hi chui chian a phal tok lo ani ti in China alo pu ve bok he phirung na niom thei tak tak te hi mun taka kan ngei tu amasak angaya athalo zong emo boina siam zong emo heng conspiracy theory te hi mirin helna me ani ti kan hritero apoimo a thu nei tu te thu ngai chana an thu kan lo oya an soi anga kan hunte kan man apoimo ani ma se news te po ngai ven ero asual lawang ole
khang sum kha COVID-19 atanga conspiracy theory lo lang chuak te kan soi thei te chu ania tha in tia ngai nomin ti chuanin lo subscribe pila lo like ila ale peka kanin hule treu don nia